Pu Zothansanga ropui chip kawmna kan nei leh ta e. Kan tawnhriat ngaihnawm tak tak mai te min chawp chhuah sak thin a, kan lawm hle mai. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Sang, tun tum chu chet chhiatna lampang ka ha ngaihthlak kha chak awm deuh a. A hrang lam hlir kha kan rawn sawi chho a, tun tum chu vitamin a lo ngaithlatute tan pawh vitamin tha kha sem dan kha ngaihtuah ila thang a. Nia te rawh. Nia. Chet chhiatna te pawh hi awm ve nual a. Amar chet chhiatna han sawi hi ka chak vak lo a. Amar chu nang in ai ti ang tih chuanin kan ti mai niang chu. Eh, a lawmawm khawp ang ngaihnawm dawn bawk che maw? Tan chho nghal mai la. Nia, pawi hle nen. Kan sawi nghal mai nga chiat chhiatna hi awm ve deuh nel nual a. Tum khat ka chet chhiatna kan sawi nga sa hlauhna avanga tlan chhiat chet chhiatna a ni ber mai a. Tum khat sawmkua sanghnih leh pathum kum vel kha a niin ka hria chiah chuan ka sawi thei lo a. Khami kum bawr vel kha chu a nia. Chhun durh kamah khuanin lo kan nei a ri pakhat ka nei ve a, ka pu kai te kan tia. Amah tak chu boral tawh a, a fate ho an puitling vek a tawh a. Chung ho te chu tun an la dam kim vek a, tuna kan sawi te pawh hi la ngaithla veng a, a nuih te pawh chu la nui ve viau mai thei a ni. Khang hun lai vel te kha kan han sawi chhuak a, an mahni te nen pawh hian kan inkawm ve nasa maw? Aw aw. Chuan tum khat chu kan lo lu ah hianin kawng ka nei a, an mahni pu kai te lo lamah hian kawng ka nei bawk a, kawng hnih ang hian ka nei a. Ka inkal chhawk deuh thin a, anmahni an rawn feh chang te leh kan han riah tho chang te hin chuan anmahni kawng lamah te ka kal a, mahni maia ka riah chang a, anmahni an rawn feh lem loh hin chuanin keima kawng lam bikah hetah zir vel lamah hian ka haw mai thin a. Chuanin. Mahnia riak deuh reng hi ka lo nih tak avang hian hna te hi ka min duh thaw deuh chang te lo awm hian ka riak tam khawp mai a, mahni hian an mahni hi chu ka pu kai te hi chu chhung rual an nih avang hian an tam a thawk tu te kar khat ten rawn tih hian chuan an zo duak a ti hian an haw an reh leh vang vang mai thin a, kei erawh hi chuan engtian Ka hna vel avang hian ka riak tam lo thei si lo, ṭin hmuh hmun ngawt mahni enkawl ah khan ka nei ve kha a ni bawk sia maw? Aw aw. Chungte a nih avang chuan riah lampang kha ka riak tam ang reng khawp mai. Chutah chuanin ka lo lampang keimah kawng bik lampangah chuanin vel kawng lamah chuanin ka vau atang hian thang ka tlar chho thang sawm vel hi khitah tia kan awh chang te hian chuan mahni chuan ei te lo tam lo a ka tia Chungte beiseina avanga kam te pawh chu kan ni bawk a. Tum khat chu zing fei lah a tha ang. Chhunah ni sa thei ropui sia khua lum bawk si a, zing kar dai leh tlai lampang daiah thawk ila chhun ni sat lai chuan chawl ila tih rilru puiin ka zing kal a lawm mawle. Chuan thang chu kan en thla a. A lo awk lo thla a per kha chu a per thla zeuh zeuh a, chuan ka lo lu takah hianin thiang kung lian deuh mai ngaw chinah hian a awm a, chu thiang kung bula mi tak ka sah dal thang kam chu per a, a zang si hi lo a perna han lo per bo tel daih mai a, chumi siam tha leh turin a kan sat kha thiang kung kha Hetia han teh hianin fit thum hawlh tlang chu tling lo deuh ang a, lian ve pangngai ve tho chu ni. Khatiang kha ding a, chumi chu ka sa hnan ta ka zang si sat tur chuan khami thiang kung lerah khan savawm a lo awm a nih kha mawle. Ka hre si lo a, ka sat kauh kauh mai a, khami ka hmuh thei bak Mauina a han hawlh chung lampangah khan a tang ro a lo awm aniang chu. A rawn rap kha mi rap thla zo lo kha ni berin ka ring a. A rawn tla thla ka piah lam hnih vel lekah hian thum thla pawp mai a, a rawn ding ta uai mai a rawn ang hum mai che mi rawn pan phei a tlan chhe ta lo mawle. Mi rawn um a e ka lo kha ka chhuk kal a ni lo phei kal deuh hlek lo lu ti mai la phei kal ang deuh hlek a lo kha thleng phei zawk mah kha nia lo lu tho si ah khan. E lo tlan chak thei khawp mai hlauhna hian ka tia ka tlan chak khawp mai savawm pawh kha mi rawn um zawm ta nge zawm ta lo pawh ngaihtuah lo han a biling a balangin ka tlan thla lo mawle kan tlan chak khawp mai eng thla huai huai mai chumi tuma kan hlauh zia em em chu ka tia ka thlam kha a sang ve ang reng viau a kei hi fit Nga leh inchi sarih vel ka nia. Lei atanga ka thlam chhuat kha ka kawng thleng vel a nia. Ka kawng atanga lianga chunga han awm leh chu sang ve fu ni, thlam pangngai sang ve tak chu a ni. Khatah khan ka zuang kai nih kha mawle. Zuang kai a tlungah khan thu vang vang mai a. Thlam chungah maw? Thlam chungah a ni e. Thei a ka hlo a engtin nge a Lau a tlan a zuang ni lo tail kham chung kha han zuan kai na chi hi ni lo hrim hrim a maw? Aw aw. Ka hlau em avang khan ka tlan chak a kawngah pawh khanin ka lo in pal thla nasa ka kekawr te ka lo pal thler thla nasa mai a. Kham chungah kan thu a kan hawi vel a, aa mi rawn um zui lo aniang chu ka hmuh tak si lo ah khan chuanin kan chhuk leh tur a. Truck kekawr ka ha truck kekawr te chuan nel ropui nen a dawr zawng zawng a chet fai a ka hlau a ka hlau dan a ka ngaihtuah let leh pawh hi ka la mur sung sung zawk savawm hi ka hlau khawp a maw a lian ve ang reng sia ka hmu lian deuh pawh a ni maithei a mahse Pangngai tak chuan sum nga atanga sum sum li atanga sum nga bawr vel hi chu ni hrim hrim ang. Umm umm. Tiang vel chu a ni a. A mak ka tih chu thlam chu ka i zuang kai mawlh kha. A sang Nia dawn kei nen. pawn aw kei pawh chu chu lam mak ka tih ni. A tlan a eng ang pawhin zuang dawn pawh ni thlam chungah hian hlauh nei lovin zuang ta nia ka zuang kai dawn lo tih ka inhre chiang lutuk awm aw. Aw aw. E hlauhna hi mihring hi lo chak theih khawp mai ka ti a. A ni lutuk ang. E ka video in lo la che la hmuh nawm dawn lutuk a. E a in pawh ka in ngam nang. Khati em em a thla bar ka tlan. Kawngah te khanin mau bul te pawh kha ka pal thla nasa ang ka kekawr tlang te pawh chet thla vek lo. Hlauhna hi chuan lo chak theih viau mai mihring hi maw. Chumi chu pakhat ka hlauh em em na ah chu a nia, pahnihna ah chuan ka len den chuma ka savawm tawh kan sawi leng e. Chhun dur chhun dur ka tih chhawrtui leh chhimluang infinna thlang lampang a nia tut fintu a nia. Chumi chu Len ka deng chho ve a, ruah sur, ruah hi rawn sur a ni. Chumi ruah sur tui lian ina sangha rawn lawi chho beisei a, tut atanga len deng a kal ka nia. Chuta ka kal chho chu kan deng chho deuh tlauh tlauh mai a, ka a man pawh tlem nga zawng chu ka man. Chuanin khumi Chhimluang leh chhawrtui infinna thlang lekah khuan kawi thum kawi thum kawi li vel lek a thlangah hian lengkir deuh reuh lengkir tia han sawi ve tur ni deuh si mahse chuti lutuk a lengkir kal harsa leh tih chu ni si lo hel ve ngai tho si ang hi a awm a. Kal nuam lo ve deuh mai. A luiah tak chuanin han kal kai hlei thei lo hel ve ngai deuh si. Sangte han sawi tur chu ni miah lo. Dung chen zet zawt ang vel awr hi chu ni tho a. Mahse lungko hlir ni vangin han kai ngei na awm lo a. Hel ve kha ngai. Chumi chu ka hel a, ka len kha ka khai bawk a. Ka helna atanga lui kan chhuk thla leh kan thleng thla deuh chiah kha a ni. Savawm kha bulah khan lo awm ve a nih kha. A ri sut sut a rawn lang thla ve ta hlawl mai. Kan in en hnai lawm. Hlam khat pawh tling hlei nen. E khai le. Kan in hnai ropui sin ni pawh ham hei ania. Kei pawh ham hei bawk. Kan han au dun deuh a ni kha. Ka au nasa ngang mai a. Ka hlau tih ngei na hre lo. A tir a ka hel pawh kha ka tlan thla pawp mek luiah khan leng tirah chuan ka zuang thla. Ka tlan thla ta len hrui te chuan mil teh reng nen satha hrui a nia parachute hrui deuh ka ban ve ka ka hren kha a ni. Hnim hnawk hnim hnawk ti mai la mo zung hreu. Lo in vau kam a lo awm khan a len a kha lo bat ta si. Awhaw. Ban a mar a ti khan ka ka ban a ka thlum kha hrui kha mar lutuk kha a chak hmawk mai a para chu hrui pawh kha ka hlau hle aniang. Aw. Ka in vei pawh na hle aniang. Umm. A savawm chuan mi rawn um ta nge ta lo pawh ka hre chung lo. Tlan thla chiam mai a, ka tawlh hlu a, lungah ka zuk in tauh ta lo mawle. Ka bek an na em em khawp a, hriat hi tawi vek mai a maw. Savawm khan mi rawn um a, mi rawn khawih leh dawn ta ang pawh ni se, duh tawkin mi ching let ang chu che tur ka awm tawh reng reng hle nen. A na lutuk kha maw? Aw aw. A rawn um lo hlauh te chu i van nei nih chu. Nia, mi rawn um lo a, a ni pawh kha khawi lam nge a pan tak pawh ka hre chung lo. Kei thlang lamah khan ka tlan let thla leh kha nia. Chuanin a ni kha khawi lam nge pan pawh ka hre lo chu ka zuk in tauh a, ka hlawm ta reng mai bawk sia. Ka hriat hnuhnun ber kha chu hei na kan han tih hi dumde leng chuai mai tih te chu a lo na lutuk lo. Kan in tauh kha a na ka ti lutuk a, ka hriat dan ber chu nia thil dum lian pui pui hin ka thla nguah nguah ringawt mai a ni. Dumde dumde reng mai chu tak te te nia tiraw? A na thaw khat viau a thil dum lian pui. Thil dum lian pui pui hi hma hian ka thla tup tup mai a ni, na tak a ni. Chuanin ka zia khatia kan zia kan harh deuh kha ka haw ta ka len pawh chu ka la leh tawh chuang lo a hnu deuh khan ka thlen tawh hnuah in ka thlen tawh hnuah ka chhungte khan in ka thian te an hrilh a ka len te pawh khan a ruang an zu khawm leh niin ka hria a hnuah khan maw kha lampang hawi khan ka let chho ngam tawh lo hrim hrim a. Engchen nge luiah han ka intauh a, ka nat chhung pawh kha ka hre chuang lo a, rei fuin ka ring, ka intauh nang reng riau mai, chhip kha pawng ul mai a maw? A hrehawm duh ang reng khawp mai. Lo zawng tak han tawn chu a hrehawm ve bawk a ni maw? Nia. Rin ai tak chuanin hlo zawngah hin chuanin tuar a lo chher teh chiam lo a ni. A ni lutuk ang tin a pasal tha te pawh hi ni tho va, sa hrang leh mi hrang hma zam ngai lo pawh kha pangang ten hlau leh tlat zel a maw? Nia. Kei hi ka ram kal ngan pik deuh bawk nen ngaihthlak a nuam lo mai thei a ni. E, a pawi lo, khang chu ka paih zel dawn lawm. Chuan tum khat leh chu thil mak tih deuh mai ka neih kan sawi mai mai ang a. Chhun dur kam kan nei ka tih kha mi savawm ina mi um chunga thlam chunga ka lawn ka zuang kai ka tihna ah khan khami hmunah khan a nia chu ka sa dal kam chu a thlang thang thlang ber a mi kha zan khat chu Sa nge phi vawk hi a lo awk a lo mawle. A mak ka ti khawp a, eng nge thanga awkah pawh kha ka ngai chung lo a, zana kan mu tur kha darkua bawr vel atang khanin a tang mang ang kha au ta chiam chiam mai a, sarak ang pawh hi ni lo a. Au dang kha mihring a chang leh na tuar che ang mai te, a chang leh nui hawr hawr ang te hian a awm thin a. Helai vel bawr hi boruak dik lo ve deuh hi nei ve mawn le aw tih te ka nei a. Chumi hmunah chuan a hma lawk khanin thlam eng, thlamah hianin a eng a chuti khati an thlam a eng chuti khati tia sawi tam lai a tam tak phei chu lo ah pawn riah hreh lai kha a lo ni bawk sia. Khang laia riak kha ka nih bawk avang ang khatiang lo ri leh dup thin nen tia rak ta vak vak mai chu engti hian nge mawn chu aw ka ti a. Mar thla lampang ang a nihna rinna deuh ka nei vang khan ka hlau lem chuang lo a. Amar chu mak ka han tih lai deuh chu chang leh hlim awm a, nui awr awr ang ten ka hria chang leh mang ang au rual a han au ruai ruai chanpui ngai tur awm ang khawp mai a mang ang au ang te hian a chang leh a rawn bei a. Chu chu mak ka ti a, a zanah chuan ka en chuang lo a en phei chu zingah khan ka pu kaia rawn fe a, thil thleng dan kha ka hrilh ta a va mak ngai ve mawn le, nge mawn dawn le, tinglai ram te hi a tunlai chu thlam eng te Chu an sawi nasa mai si a, huai te hi awm ve deuh mawn zawk dawn chu ni le a ti a. Huai lampang chi pawh ni chiah dawn em mawn le, au dan kha chi hran hranin a au a, a chang leh mang ang au rawlin a au a, chang leh nui hawr hawr ang ten a awm a, a mak khawp mai a, khawi laiah nge ti ka vau lawkah a sawn a nia ka ti a. Chumi ka ti lai tak chuan a rawn au leh a zing dar sarih bawr vel. Nia rawn zing kal kha ni vang a, i va en thil thlai ang hmiang a ti a. Kan veh phei ta vau atang khan dim te in thawm dim te in kan thlek dek dek a, ka thangah khan thi vawk a lo awk a, lo au vel kha a lo nia mah kha au lai pawh chu kan va hmu ta a tle vel kha maw. Ka va mak ve. Chu chu nia phi vawk hi lo mak thei khawp mai ka ti a. Tam tak tan phei chuan amah hmu lo ta ila e, helai hi a hrang nasa lutuk han tih mai tur khawpin ni thawm a chhuah a ni. Nia, mak a nih chu. Dawi zep tan deuh phei chuanin ta chu nang pawi ngaih te pawh tha lo ve tho lawm. Aw, ka ngaih chu tha vak lo a, huai lampang a ni ang em aw tih nasa chu ka rilru ah chuan awm ve tho a, a sa hram pangngai kha a ni lo a ni, an au vel dan kha mihring aw rawl hi ang lutuk a maw? Aw aw. Chumi tum chuan nia khulai kan han neih chuanin a lo thleng mak kan ti ve leh mai mai a. Chu chuan pakhat leh ah chuanin ka pu kaia tak kha chuan a hre ve tho a. Amar chu ni chuanin a lo hriat chhan te pawh a ni ve tho mai thei a, zing kan sawi khan chuan ti fo alawm a ti a. Mahse chu chu keimah a Ka hriat vawi khat ve na mai mai a, mak kan tih mai mai chu. Zanah a ni a thlam a riak a, mahse thlam leh ka thlam chu a inhlat ta. Ani chu lehlam pang ralah a lu ah khita a nih laiin kei chu kawr kamah thlam ka nei thung a. Chumi tum chuan ka lo ka thlam bul atanga thlang lek lam hnih khat lek atang hian zawl ang deuh hian a chawng deuh hian a awm phei ta a mawng lampang kha maw. Chumi pheiah chuan Ka chumi zawna ka vau ah chuan zan khat chu leh rawn phun bul bul ziah mai a zana ka riah hian mahnia ka riah chang pawn nia ka riah loh ka pu te ka pu kai te an riah ve chang pawn chang hian rawn phun bul bul chang hi chu a nei a mahse chutin hlauh eh ka nei em em lem chuang lo a mahse tum khat erawh kha chu a rawn ti hnai ang reng riau mai a vau mai pawh ni loin thlawh lai chhungah khan Ri dup ang te hi nangmah chang leh rawn phun bul bul a. A eng chu nge mawni chu ti taka i rawn phun tak chiam chiam mai chu ka ti. Mi vo ang lek lek te hian ka hria. Light ka la lawk a, ka va fiah, ka va en e ka ti. Chingpirinu hi lo nia. Chingpirinu pawh hi lo hram mak thei khawp mai. Zanah chuan tam takina helai hianin chutiang khatiang chuan min tih theih a rawn au, min rawn vau tih vel an lo tih pawh hi a dik thei dawn. Tam tak te chu huai pawh ni loin hmun chingpirinu te pawh hi lo nih dawn hi ka ti ta maw? Ka han e a chingpirinu kha ka lo vau zawl chinah chuan thing kha hi ding a thing kha kungah chuan a lo fu a, lo phun nasa mai hi lo nia maw? A mak ve khawp mai a ka tia chung te chu a hlauhawm awm taka lang ve si han belh chian a a eng teh lua lo ni leh si lo laia te kha nia chung ve mai mai a chu maw. A mak hle mai chingpinu nen phei chu a rap te pawh rap thlak duh dawn nih chu. Nia, a phun ve nasa hei mihring aw rawl ve deuh tho si hianin mi vau ang lek lek te, phun bul bul te a hriat danah phei chuan haw rawh ngei tih ve reng tiang chi ang deuh a han ngaihthlak theih dan deuh te pawh hi awm a ni. Tiang chi deuh chuan aw thum bel bul te hianin a rawn tawng ve thei a nih chu. A nih chu hre ngai lo tan phei chuan a tlan chhiat fe na tham tur pawh nih chu. Nia, tlan chhiat ve theih hle ang. Tumkhat chu tunah hianin kan thenawmah hian a la awm a, mahnia sipai a chang tawh a, tunah chuanin a pension tawh a, a rawn haw leh tawh a. Zanin kan kawmna pawh hi a ngaihthlak ka ring a chhuah hunah chuan kan chanchin hi lo ngaithla ve deuh zel a. Ani nena kan lui kal a, kan lo mawng a, kan lui kal a, kan thil tawn te kha ani chuan tun thleng pawh hian a la sawi a. Aw chu chu Kei tak hian chuan ka sawi lo ta mak ve mai mai chu. Tiraw Usang chawhmeh vang bawk si a, Lia hian chawhmeh vel ai te vel te leh sangha te kan zuk dap mai mai dawn in min ti a, a pawi hleinem ka ti a. Tlai lamah kan kal dawn nia, tunah chuan chhun te nia peih awm loh a la hma bawk si a, nakin tlai lam hlekah kan kal dawn ni ka ti a. Chuan chumi tum chuan anni chu parual an nia ka tih kha. A u te ho in hlo an chho a, Chuanin tlai lampang a lo nia, kan pahnih chuan kal tur chuanin ka han au ta, lo kal tawh la hei tlai chawhmeh ah te pawh chhang a, i zu kal mai mai ang hmiang hawl rawk te hi kan hawl anga ni mai lawm ka ti a, a rawn chhuk thla ta a ni chu la naupang chumi lai chuan la naupang ve deuh lampang hi nia, amar chu hna la thawk lutuk lo engkim hre ve tawh an rual avanga hna thawk lo ve mai kha nia a la naupang lam a nih vang khan maw chuan kan zu kal dawn ta kan kal dawn chuanin ka thlam a kang tih ka hlau vang khan mei ka chhawm zawng zawng kha kan thelh vek a kan laihlum vek a chuan thuk ami kha thingthu te pawh kha kan phawrh ta kan laihlum ta kan kalsan ta kha a nia. Chuan kan zu kal ta lungthal leh chhun dur infinna thleng kan zu kal a, kan let chho leh a tikhan hawl rawk te chu kan hawl chho ta, kan thlam kan han thleng chho leh a. Chuta kan han thleng chho leh a ka thlam kan han lut kha mak ve mai mai chu kan thing thelh vek kha lo in vur hluah mai lo ling leh hluah mai a. Khai le. A va mak ngai ve mun le eng nge maw awmzia le hei hi. I pa te ho hi an chhuk thlanga mei te hi lo chhawm em mun dawn le kan ti a. Chuan mak hle mai. An pawh ni sela inthlam lamah chho phawt ila kan thil man te pawh hi thil lamah te pawh kan siam fel anga ka ti a. Chuan kan chho ta. A pa te kan han zawk a, in lo ah in lo lamah vawi khat ah an kal lo rep rep a ti ta mai sia. Chung te chu mak kha kan ti ve mai mai a. Kan kal lama kan thelh vek ni si. Kan leihlum thelh mai pawh ni loin kan leih tui sikin kan leihlum vek a nia. Ling awm miah lo kan kalsan ni si a, kan haw leh lampang chuan a thelh a pawh kha lo inchhawm leh a, lo ling hluah mai se a zo hlim a la alh teng teng a ni. Mahse ling tha. A mak hle mai a. Khatiang khan a lo awm a, mak kan ti chu ka pu te pu kai te chuan an lo zuk chhawm a niang tihna kha ka nei deuh mahse mahni khan a kalin kan kal lo hrim hrim an ti leh si mak kha ka ti ve deuh lek lek a chumi thum chuan maw. Aw aw aw. Thil mak ve tak chu nih chu engemaw tak chuan a lo siam sak che niang. Tumah chu kal an awm pawh an lo hmu bik bawk si lo a. Chung lai chuanin chumi kan lo vel bawrah chuanin ral atang han thlir hian thlam a eng thin a an ti a. Chu ka pu kaia te pawh chu a eng thin a, ka thlam pawh a eng thin a. Chu chu an rawn hmu a, Pu Rinkima te kan chhak atang kan chhakah hianin an awm bawk a. Mau tluk hnih thum vel lek hian kan invah pawh lo a, chutiangah chuan anni pawh hi an awm tho a, chu mite thlam pawh chu eng thin a an ti a, zanah hian anmahni inriak ngai miah lo ta chung ho chu tum khat chu i thlam hu eng a, phukai te thlam a eng bawk a an ti a, aw ka thlam te chu eng chu ka riak alawm ka ti a. Mahse Pu Kaia te thlam ah eng an tih tak a kha chu mak ka tih lai chu ka lo atangin a lang ve reng a, Pu Kaia thlam khan ka riah chhung zawng khan a eng ka hmu si lo a. Mahse ral atanga rawn hmu eng lai taka erawh kha chu mak ka ti ve deuh a. A mak a nih chu. Tin chu lovah khalai vel ram hrim hrim kha chian loh na nei niang. Ka hre bik lo chu chu a hmain an sawi pawh ka hre chuang lo khami kan neih kum te an sawi khan enge ka hriat chu maw. Leh keimah tak phei chuan a takin ral atanga eng tih vel pawh chu ka hmuh ve ngai lo hrim hrim a, a riak deuh reng ka nih vang hianin i thlam a eng a rawn tih hian chuanin eng tur a nia lawm ka riak alawm ka ti mai a. Mar chu ka ri vel a mite eng ve tho si an tih kha mak ka tih nasa zawk a chu anmahni an riak ngai miah si lo kar a an thlan eng an tih tlat a kha mak ka ti deuh a. Eng nachang chu hria la, han fiah ve chin la, mi thlam dangah awm daih la tha tur a nia. Nia, a thlam dang han pawh tur pawhin a pawh hlei thei pawh ni chiah lo, bing deuh khan kan nei a, inkalkaina kha a nuam lo, an lo riak ngai lo hlawm bawk nen maw? Aw aw. Khami kuma ka ri te ho kha parual deuh deuh hi an ni hlawm a, an lo khan hneh hlawm khawp a, kar hnih khat an rawn thawh a, an rawn riah hin chuan an zo fai duak zel a tikhanin An haw leh an rial leh vang vang thin kha ni sia. I tan pawh khaw har thlak duh riau dawn nih chu. Aw, khaw har thlak ang reng e, tan pawh hi ka chang thin alawm. Mahni mai ka ni vang hin ka el ve ru deuh thin a, el rual chu ni lo nain mahni phak tawkah a sawt pawh hi ka sawt phah viau zawk leh ling te chuan ka hria maw. A ria pawh kha mi tum khan ka riak nasa. A nil tuang tan kha a tan loh theih dawn lo maw? Lehlam an thawh dual dual bawk si kha chuanin theih paling kawl a tan ve kha ngai zel sia. Nia mawle. Chungkhat ni za thla leh deuh pakhat chhimluang kam kan neih kum huanin ka nuih hi za khawp mai a, chumi tum chuan kan sawi leh mai mai teh ang. Pu Hmachhuana sipaina tunah khanin Aizawl lamah khan a awm a, ah sawi chu ka chak vak lo na huat thu lampang a ni lem chuang lo bawk a beng tha lo ve tho a nia chhimluang kam kan nei tum khan a mak khawp mai a in ruk vel kan awm a beng tha lo kul vek hi kan nia maw sawi loh ang hlir a thil ti mi hlir kha kan nia kan karah hian chhimluang lui hi luang a Chumi tum chuanin a in au ve a thin sia karah kan inbual a kan nei hi za thin alawm. Pu Hmachhuana hian Pu Sa hi a va ko a, Pu Sa pawh chu beng tha vak lo tho hi ni ve a. Pu Sa te han ko mai hian chuan an ei ve mai. Mahse thil han sawi tak khan an rawn fuh thei lo a ni. Lo ka rawt lai tawh inbual ang ti. Ka ei kham tawh ti vel a inchhang vel kha kan nia maw. Hlim dawn zek cheu chu. A a hlim chu hlim awm ang reng tho a. Mahse nui a za duh ni. Dinglung ho hi a mak khawp mai a. Thil an hriat lohna hian a ti huai mai mai a maw. An hriat chuan an lo dawi rap thlak. Ka ka u ngei pawh hi a nia. Dawi tak a ni ringawt mai nia an hriat meuh chuan maw? Chutiang te chu ni. Chumi tuma kan inri kum te chuan alawm kan nui nasa thei khawp a. Beng tha lo hlir awm khawm ta na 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 kha chu kan han in au reng reng hi thil hi hriat dik hi awm thei lo reng reng a. Beng var sa pawh hi kan ngawng deuh hu emaw tih mai tur khawp hian Kan thu chhan hun ang thei lo a ni. Aw aw. Ani nui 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 te pawh sa duh dawn nih chu a. Niang chu mawle. A nih leh i nula rim chanchin kha. Sawi chi pawh a ni dawn a mawn le kha kha le. In khua nge khawi khua nge? Marchal tlangah mawle aw. Mahse tlangah chuan ka u hriat a ten awm a. Chumi lai chuan ka va zin phei ve an hnenah khan ka va awm vel em mawle. Tlangval that lai kawm chhakah hian nula hmeltha ve deuh mai hriat hi a awm a, va leng ve thin a. Kan kan titi kan titi ve thin a. An bem ve lawm mawle. Aw. Chet sual leh hlauhawm hun lai tak khan zan khat chu ka va leng ve a. A nu leh pa te awm hi chuan titi pangai in an titi a, chuti te nghak in ka awm lo. Chhungkhat a pa leh nu ten leng vek sia unau te an rim ve lo mawle. A engkim mai hi a ka che lai em em vek ringawt. Til man a to te reng nen a ka chet chhiat lutuk na tel a ka rah buak sak leh nghal a kha. Tel maw? Piang chu ni. Tel pe khat khat to ania khang lai khan. Ka khawlh ka hawl a, ah awm ngaihna kha ka hre vak lo mai. Thil thil tih reng reng hi a lai zut mai. Ka aw te pawh kha lai vek ang ka ring a ni. Ka chiang lo mai mai niang. Ka hawl ka hawl a, a tel kha in ti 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 a, a sang zawk a awm kha han rap thla teh tlat nge maw ka nih pawh ka hre lo. A bo fai vek mai a, kan zan an e zak rel rel suh tih palh hi awm ve ni tih ka zak tur. Ka haw phei chu kar khat ngawt ka ling awm ve reng hlei nang tawh a. Amah pawh kha la dam ang khawi ber ang e. Kolasib ah nge ni pasal a neih ni pawh ka hre lo kha. Hmm. Chu chu a hnuah i len leh chuan engtin nge boruak te lo chhe em? A chhe lem lo a maw? Hmm. Eh, tih palh te chu thil awm ve nia. Ram lem sawi nan hmang re re se te ka zak tur tur mai ni tih thei tawh loh. Kha ka chet chhiat lutuk avangin ka leng zui ta lo chu nih ber kha. In nu lo lo nui nghek kha. Chu lo leh pakhat chu hriat te tho chu nia kan in hriat chan tir a mi zawk kha. An in hi hmarcha tlang khan in a kang a, in kha kan ve kan hlau sia. A chung kha hei rap in a nia, a chung di a nia, bang dap a nia. A chung kha kan han hlau ve sia. Tlem a rilru a lo hawi ve deuh na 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 kha mark score te kha kan duh ve a. Chhet chap deuh deuh tur khanin in chung veng tur khanin lawn chho ve la mawle. Tlung kan thleng a, ka pheikhawk leh hi a lo in mil vak si lo, ka han tleng tha chu lei lampang thlen leh lam chu a rang duh khawp mai. Ka hnang leh nghal a, min chum luai luai. Khai. Mahse tlang em bang ka a sawi mai ka sawi duh vak lo. Ka che chhe nasa lutuk a maw. Mark score tumna ka lain lung thleng chauh chuan tlak tlak leh a lawn lam harsa leh chhuk lam chu awlsam deuh ni maw? Chhuk lampang kha chu vawn tur a vang khawp mai. Ka thleng thla rang alawm. A tha deuh pangngai te chuan in la tla chu ni la ziang kan hmang zui leh nghal a. Mahse tlang ka va kal kha chu ka ti fuh lutuk lo a ni. Chu lo chet chhiat na lam a ni maw? Maw? Chu chu lo lam a ni maw? Awm em em lo e. Eh, khai sawi phal lo i nei tlat mai. Tawh sual, tawh sual deuh. Thil sawi chak awm lo deuh mai. Pakhat leh awm a. Aw. A hming ka sawi lo ang. Aw, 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 le. Ngaihnawm dawl e. Kan thiante pahnih, kan thiante pahnih in ngaizawng kha an tawm en thla te ang kan tia. Mi in hnuai atangin kan ve kan tia. Kan kal a, ka kalna kha a fuh lo a. Luhka hnuai atangin ka kal phei a, a rawn ri ta sut sut a, chuan kan nu ber kha ka lu chunga rawn zung ta mai. Kan do han chuan ka han hawi chho a, a lang chiang bawk sia, amah chu ka sawi lo ang. Ka zawr hnup mai. Thil en thlak tumah chuan ka ti fu lo ber a ni awm e. Eh, kha sawi tur ka nei mang lo tia ngaihnawm em em ringawt mai kha. A hlimawm ber lo kha kha. Chiat chhiatna deuh deuh te hi chu engmaw lai laiah te hi chuan nei ve. La rimna lampang a ha. Hetia han chet chhiat ang hi chu tute pawn an nei deuh vek in ka ring. An nei vek ang, a tlangpuiin maw? Chu tawk phawt ila. Part dangah te ni e, a rem tak a leh kan la sawi leh dawn nia. E, i kan hriat te ngaihnawm kan hlim. A, khai kan nui sil ur thei lawm leh lawmawm lutuk aw. Awle, keipawh kha lawm e.